September ni li sang ni som ni panga ni nga ni ania Bahzar thlir tu te chibai ule kumin July ni som pali khani West President Donald Trump chuan Russia President Vladimir Putin chu Ukraine President Volodymyr Zelensky nena inbiakna dokan kil turin ni som nga chhung hun pe a he ani som nga hun tiam hi September ni khana topa Trump hin Russia laka engmah tingam le chung lova Putin laka alungoi lo thu a soingam shramani President Trump ani som nga chhung hun tiamaral nu poin Putin le Zelensky te chu in beturin an in hnim nai lo chiang hlea be seina tal nei tur poin an che dana mu tur om chuang lo ani hei mai hi ni lova President Trump hian ni som nga chhung hun atiam hnu lok khan July ni som ni le pariat khan Putin a che dana be seina mu lo wangin ni som atanga ni som pani chung hun a pek thu a puanga kha hun tiam phei kha chu zona rei to a langlo le mi puisiat lem lovin in biakna engmo awm nuala ma se tama thu pek chuan ngai poimo hlo te chiam lo ti alangani heti lai hian nimin khan Ukraine official te chuan Russia chuan an ram chu drone le missile zanga chuangin an bei ti sain mun tam taka karen an nei lo phani in an soya United Kingdom Defense Secretary John Healey chu Ukraine security thila tho ho dan tur soi ho na tel tura kalai tak ni ma se Russia hian Ukraine be an thul pha lo ani Ukraine ma lam cher ni give bill governor Vyacheslav Chaus chuan Russia in civil mun poimo drone mangan be awangin mi sing thum chuang in karen an nei lo mek ti asoya Ukraine Air Force ho tu te chuan Russia hian drone zanga pahni le missile somni pangai nan be ni in an soyani heti la hian President Putin hi China rama Victory Day parade man puin China President Xi Jinping le North Korea hruai tu Kim Jong-un tenen hunan mangmeka US President Trump hian Scott Jennings radio so in an komna Putin a chunga lom lo thu a soya Putin a hian Ukraine a inrem na thu thlung ala siam lo wangin kalom lo tak zet he hi chiang takin ka soyani kan in kara tha a ma se kalom lo hle ani mi puiten nun nan chan zel lo na turin engemaw kan ti ngai ni ati hetianga Russia na hun tiam po ngai poimo lo chunga Russia laka engmah ti lo na chan chu enge ti in nimin khan reporter te chon Trump hian zota India laka tarif sang zo kala ka wanga Russia in dollar tluk le ding on tam taka hlo thu a soya Russia in dollar tluk le ding on tam taka hlo pha mek na India laka tarif kan lak bel mek hi engmah ti lo ti na emni face ni na le thum na ma kala lawa President Putin a hnenah thu cha po kan hei chuang lo ka din na hre chianga thutluk na siam mayang angai dana ni emo ni lo emo keini po kan hlim emo hlim lo emo thil lo thleng tur chu inhmu mayang atiani heti la hian Russia President Putin hian Ukraine President Zelensky nena inbiaka du reng thu asoya Ukraine le khothlanga ram te chuan thil ni na dik tak clear chunga man lak phot chuan soifel theilo om lo ti sain ngai tuana dik pu chunga chinfel har sa lo takania chu tianga ni lowe ro chon kan thil tum hi sipai te mangin kan hlen chuakang ati China rama he thu hi sain Putin chuan Zelensky nena inhmu hi englai main ka soibo ngai lova mase kan inhmu na chuan awmzia nei ngam ti chu zona ni atia Ukraine a hian an ramdan dik tak noya thlantlin hruai tu ni lovin ro re lawangin boina top theilo ni in na soibok Putin chuan Ukraine ram le leilung du wanga Ukraine run an ni lo thu sain ram du in kan beilova mi puiten an ma ni tongan mana an nam nun an choilar ve theina turin kan beizoka heng mi puite hian Russia rama be an du ni chuan an du thlanna kan za sak ngei bokang atia tun ma tanga Russia in an soifo le an chuan lam langsar tak soi le in Putin chuan engram poin an ram himna ta na be turin diknan neya mase chuan be na chuan ram dang tan har satna siam turani lo Ukraine poin an ram himna le mason na turan ngai tua EU member an ni thleng point poi kan tilwa kan hre tiam amaro chu nei ton zom chuan kan ram himna der thon dona wangin kan rem ti thei ngai lawang atibok hetianga ni mek la hian China ram lama chuan Putin Jinping le Jong-un te chu hlim takin anin koma heng ram hruai tu langsar pathum te thalak hi internet lama tam na samaya hemi malok hian India ram Prime Minister Narendra Modi le Putin le Jinping te thalak hi dar chuai boka US tarif wangte Ukraine boina wangte khovel kalphung in her dang lam mek wangte in China ram thil thleng hian ngai vena hlo tak zetani Putin
Jinping le Kim Jong-un te hi khovel ram hruai tu langsar tak tak vek khovel mihring zinga hrelawan om lawang ti khop ni ma se an pathum hian a rualin mipui hmuah anin lan ngai lova tunlai khovel boruak ri hul hul meka China ram kot thler lar em Beijing khapui Tiananmen Square a an pathuman ron in lan hian ngai vena hloa an pathuman om ho lai nge in China ram sipai People's Liberation Army PLA ten China ram ral thuam hlo oman ron pho chuak boka heng ram hruai tu pathum te ding ho te thla an la ho te chu khovel ram dang hruai tu abik takin US President Trump mit timim thamani ta a Trump chuan ama siam social media truth social a post siam hal vatin President Xi le China mi puite hun ro pui tak mang turin du sangna ka hlana cheu United States of America in phiaruk mek lain Vladimir Putin le Kim Jong-un te po du sangna ka hlana cheu ti a posa Trump hian hemi te om ho hi lom vak lo ti a chiang khop mai China hian an sipai te parade ro pui bernea victory parade an nei na hian ram som ni vela train ram hruai tu te chu tel tur a som an ni a heng hruai tu som ni rual zing a hian Russia President Putin le North Korea leader Jong-un te hi khwal zau man ni a heng hruai tu pahnih te hi mau su te in thuam Xi Jinping chuan Gate of Heavenly Peace chuata lo dong songin viewing platform lama hruai chawa ading lama Putin avei lama Kim ten kala anin ngei hmelin an hlim hmel khop mai Xi Jinping hian do sana dingin thu a soya voina hian khovel mihring te hian du thlan tur kan nei meka rem na nge in dona in biak na nge in be na hlok ve ve na nge chander na he du thlan na khowela hian China mi puite chu khovel chanchina thalam zel thlir chungin kan kala dan thei kan ni lawang khovel ram sang sang te hian in dona lo chu chan dik tak ti bo tura thei top kan chu anga ya chiat na rap thlak lo thleng tur dan cha hi kan hna ni ati khovel mi thiam te chon China in Putin le Kim Jong-un ami khwal hian thu cha poimo taka nei ni in an soya Atlantic Council Noya Global China Hub Non-Residential Fellow Wen Ti Sung Chuan khothang ram ten Russia chu Ukraine war wangin hrek ma se Beijing chuan a thian bula din zela zak lo ti alantirani atia CNN chuan US President Trump a thiam na hmanga khovel ram hruai tu te kom ngei beranga in lan tir na chu China in Putin le Kim te mi khwal hian a ron chok che chiang hle ani antia BBC point heng ram pathum hruai tu te om khom thala ka wang hian khothang ram hruai tu te chung ril chu khuru der der hialang antibok American University of Sharjah Assistant Professor of International Studies Jackie S.H. Wang chuan Trump tarif malak na le America First policy te chuan rin lo lama ngong nei mek ti soin China chuan US ra sual mang tangkai mek ani atibok India le US te tarif wangan in thre thu mek lain India le US sipai te chuan Alaska Fort Wainwright ta sipai nun chanzirna joint military drill chu tun kar tho tan ni September ni khada tangkhan nei tanin September ni som pali thleng an nei dona tun trum hi India US joint military exercise voice som ni pakhat na ni in India chuan youth abuse 2025 ti in a mingan vuani Ministry of External Affairs thu chuina tarlan danin he joint military drill a hian US sipai atangin 1st Battalion 5th Infantry Regiment Bobcats 1st Infantry Brigade Combat Team Arctic te antela India sipai 65th Infantry Madras Brigade te antel ve boka raldo tu sipai te helicopter manga ral ramathon lu dan te tlang pangaral be dan te le drone mangaral be dan le drone manga be na laka invent dan te an zir ni in talanani he military training hi US Pacific Command te sponsor ania hetianga training hi India le US chuan kumtin nei in a thleng tu anin ni chok thina nakuma India in a thleng vele don ani Union Home Ministry chuan Citizenship Amendment Act CAA mangaram then om Afghanistan Bangladesh le Pakistan atanga Hindu Sikh Buddhist Jain Parsi le Christian te India ram mi an ni theina dan chungchanga thu chu thar siamin CAA dan nuaya kumsang ni som pali December tharal ma India ramaron lut te ti chu kumsang ni som ni pali December ni som thum pakhat ma India ramaron lut te ti a thlakin heng ramte sa khona wangle namtlem jok an nia wanga ti du da tuar India rama sahim na jong tu te chu India khole tuini na pek the an niang antia he thu pek hi tun hnaya mantak Immigration and Foreigners Act 2025 nuaya ti chuania abik takin Hindu sa khobetu
sang ni som pali nuwa phalna mu mal nei lawa India rama ron lute tan he thupe khi ti chua ni in nalang Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan West Bank le Gaza op turan se paite malam pantir chungchanga cabinet thutlu na la ka tum mek lain United Arab Emirates Special Envoy chuan Israel in West Bank kan laka Gaza City an op chuan anin rem na ram rian pel ti na ni ang ti in Israel vauna thurum taka chak chuak Times of Israel in an tarlan danin UAE Special Envoy lana nusaiba chuan Abu Dhabi an komna he thu hisain West Bank le Gaza City laka ni chuan kan ngai dan ani don lova remna tluan tlinga om thei ngai lawang kan lo be sei thin helai bela ram pahni dina remna le muanna tluan tling nei chu be sei tur om to don lawani atia UAE hi Abraham Accords manga Israel ne na inzomna nei thaber ramania Abraham Accords sian kum nga tling don meka UAE hi Israel le Palestinian te inkara remna om theina na mala tu berni in Israel in Gaza Strip le West Bank op hlena tumna chu remna dal tu ni don ti an soitani nusaiba chuan Arab ram zongjong in Middle East remna le muanna om theina tura be seina kanla nei veka ma se Israel ram chunga ngai dan fir fiak nei te du dana Israel ram op ti zawani chuan chu be seina chu ti to pani don ani atiboka Abraham Accords zian nuwa hetianga chiang le khau hian UAE hi Israel laka ala tong ngai lawani Israel chuan voin hian Gaza le West Bank runa op chungchang hi cabinet meeting ne soi ho an tum meka heti la hian khothlang ram lian tam takin Palestinian te ta na ram pe kan du thu soin Palestine chu ram pakhatan pom thu le an puan chho mek lai ani boka UN General Assembly nei tura po hemi chungchang hi soi ho ni ngei don bok ani tuna hian khothlang ram then khat France UK Canada Australia le Belgium te chon Palestine raman pom don thu an puang to a heti la hian Israel Finance Minister Bezalel Smotrich chuan West Bank pumpui za somriat pani chu Israel in upseti in Netanyahu chu mala turina phut meka heti la hian Netanyahu kai roi Israel sarkar hi Israel mi pui tamzok in an thlop to lo ni in tun hnaya mi pui ngai dan laka tarlana ni fo boka Middle East athil kal dan hi boi thak hle ani heti la hian nimin khani US President Trump chuan Truth Social Hamas te hian an mission somni te hitlem te te chu lovin tum khata an vain chu sela thila felwat mayang ti alo post ve boka engang takin nge helai boruak hi chin fela tum te ro asoi chiang chuang lawani Bahzar lo thlira wangin kan lo me